Episode 5 chuan tranin elf si pai te chuan Arthur chuan lo man ma se te sia chuan engma ti tum om lo ni tak hian alo en reng chuta an si pai ho tu pa chuan Arthur chu that turin anaw te chu thu an pe ma se te sia chuan alo dang that lo tur le an ni chu mi sual ni lo thu chu a soi pa si pai ho tu pa bok chuan kan tha angai ni mihring ani hi mihring te hi an sual lutuk kan hmel ma an ni bok a han ti pa te sia chuan lo chang le ngal vatin angai dan ang chu ni lo thu le ama nuna chan him tu ani thu chu a soi bok heta lo kal na chan po ama te se in kal tura a som wang chau ani thu te chu a soi pa bok che pai ho tu pa bok chuan a lo fel ani mai thei ka soi ang khan mihring te hi kan hmel ma ka ti kha lai muna a lo kal du wangin amang tangkai che ani mai thei sin ka ring thei chuang lo a lo ti le sam chuta portal pakhat atang chuan te sia pu chu alo chuak hlol si pai ho pa hna chuan mihring mi pana pang chu that lo turin thu ron pe ngal te sia point Arthur that le that lo chu awanga even ngal vat apu ming ni virian erelatani ani hi Eleanor kingdoma dan kalmang rawrel tu beranin to a chan chu lalpa ani china a upat to awangin a fa pa chuan lalna changin dan rawrel tu angin a omda ni a omzia chu te sia nu le pa te hi lal nu le lalpa an lo ni reng don ti na ni chu te in men sia ti na a han nei chu Arthur chuan makati hle a chan chu virian erelat kha te sia in pu ti in a kau bok si wang ani chuta te si pu bok chuan a tunu a chan him saka wang le him taka lo tha thei awangin Arthur ni na chuan lom thu a soi te si chu bo wang chuan an chan hen a hlau thu te chu a soi pa bok Arthur chuan a sha thiam ta deuh te si chu princess ani ti chu sha thiam ta te si ne na chuan nang hi Eleanor kingdoma princess mo ini tin Arthur chuan zot te si chuan nui suk chung hian alo en top chuta pu bok chuan te si ila shil na nge princess ini ti hi tin zot vele te si chuan lo changin an bau char chara wangin shil hun po nei lo thuin lo chak let Arthur chuan soitum lo shim shim ni kha alo ti vele ngal vat rei lo te a chuan te si nu le pa te chu an lo thleng vele te si nanu le pa te han mu che chu an lampanin atlan rang hle anu le pa te chu aku ngal bor bor angai chin hle thu te chu a soi pa bok anu le pa te po in an ngei ve chin thu chuan an lo chang let chuta te sia pa chuan Arthur chu muin tinge heta mihring a om man te che u si pai ho pa hne na chuan han ti te si pu chuan lo chang hal vatin mi sual ani lo thu le te sia chen pa mai ni thu chu lo shil ngal chu wanga man ti lo ani thu chu soi tel bok soi chun zomin a chen mai ni lo thu le an nu na chan him tu le heta alo ho thei chan po ama wang vek ani thu chu a soi pa bok te si point thlop che thian apa hne na chuan a dikani kan nu na min chan him saka min veng him tlat thin ani a chunga thil thalo ti me su a han ti pa ama te si bok chuan an kesil a mu tir chak thu le an omna mun te chu mu tir du thu te chu shilpa chu ta apa chuan mishing kan khesila mo lo ti hu tong theya chim om deuh ti taka te si chuan apa thil soi po chu ngai chang lem lowin Arthur chu a kau ngal vak an khesil le an chen vel na fangpui tur chuan a som ngal Arthur chuan ma se a lo ti a chan chu a chung te hmai a za wang ani angai dan tu chu te si chuan lo sha thiam ngal vatin kapa chu enga tan ma ngai su adikem pa ti in thinrim cha thian a han mel hu a pa po in ni e ke ni te chu engma kan ni lo lom a lo ti ve top fanu malti taka an fanu chu an duatin a thil soi te chu an nial ngai me lo ni ti si bok chuan Arthur in ring to em kal tong o ti pa chuan Arthur ba na chalin a han tlan pui ngal vak an khesil lampan chuan an tlan ngal an kalpa te chuan Arthur chu midang hau chuan an lo en deuh thek thek a chan chu mihring ani wang ani ma se ti si chuan Arthur chu an ni angin alo en ve lo Arthur chu thian tha tak angin alo en zok ani ma se Arthur chuan hria thiam lo deuh pakhat a nei le tlat chu si pai hoin an man tira alo en dan mol chu ni angai tu thiam lo le ama no ko te chu alo na pa le shi eng tiang pon na se si pai hoin an man ang kha chuan
Ein man tir to lo tur thu le midang zuam dewa chu a tum to lo thu in ama le ma chu in tiang hal bok nakin dewa chuan an khesila chuan va thleng ta chi lo f le chuan te si lo ho chu an lo muak thap te si chuan a thin pa Arthur chu in mel sia tirin mishing ni ma se a la om lo thu le a thin tha tak ani awang chuan chadewa lo welcome ve turin chi lo te chu shil ngal sei chun zomin Arthur ne na chuan thil kan ei phodon nge kesil hi ka fan kol pui don che i mu du zokem i chaw si a alo ti ngal zung zung chu ta te si nu le pa te chu an lo thleng ve le che Arthur chuan te si ne na chu tiang thilan ti main anu le pa te ne na chuan thil kal dan chu a shil phot du thu chu a shil apa po in thil thlen dan chu a hriat a ngei thua lo changin do kan chuan kilta Arthur an a soi tran tak tak don ti a princess te si po alo om ve ni mo Arthur chu na hanti Arthur an tianga soina chan chu bandit thau ka a that vek ti te si ne na chu na lo shil lo ni kha chu tiang zong zong chu a soi chu vek ngai don wang ani chu ta te si chuan omong chu ke ti chu mi poi mo alom kan ni ti in nui suk chung chuan lo chang hal wat Arthur chu do kana kil ve lo ti te si na mu chuan ti nge ar do kana kil ve lo che ro ka tam nen lo kil ro in hla sun na tur om lo nia a han ti pa ti chuan an thut tir ngal Arthur an sui chan a han tum le chu te si bok chuan le lok sui tak tak main thingpui le changkha tel thei se han ti le sam ti chuan an chop le ta lal fanu ti taka thu rem rem tak hi ni Arthur a chan tla ta wang chuan alom om phian jok ama chan chuak tu ni ve miawa ti chuan an soi tan don ta an lal pa ber te si pa chuan in me she tina chu nei aming chu alduin erela tani te sin du lal nu ni bok chuan aming chu soi vela in aming chu Mariel erela tani abu chu aming a she to tho wangin a soi ve to lem lo Arthur po in me she tina chu nei ve in aming chu Arthur leiwin ni thu chu soi a omna kingdom chu Chapin kingdom ani thu in a soi tel bok soi chun zomin in shen vek to angin te si thian ka ni a ka thei ang tokin ka lo chan him ve thina ni helai mun Aliener kingdom elfau che na muna ke ang mishing pa ngai tak min lo lo ma wangin ka lom tak zeta ni a han ti pa athil soi dan vel pa ngai le pui ling reuh lu tuk chu Alduin erelit te si pa po chuan alo lom reuh hle Alduin chuan soi ve in mi thata kin a zir tir che niang mo i tong kam le inung chang atang te chuan karin song takini i soi chun zom theyang a han ti pa Arthur chuan soi tan ta a tir te chang chuan a shil anu le pa te ne na ani hlau dan te alien a ram hnuaya a bo hnuwa te si en kidnap lai mu thu te le a chan chu hnuwa an jin kong te chu kim tak chuan shil vek thu dik vek soi ma se a soi thei lo Sylvia chan chin chu a zep en kung kai chuan lo wang ani chu ta Alduin ereli chuan te she thiam lo Arthur thil soi atang chuan a nei tlat chu chu misual bandit te si lo kidnap tu te chu ama Arthur chuan a hne vekarin lo wang le Arthur soi dan atang chuan a lo kidnap tum tu bandit te chu a tha vek wang ani apu chu lo tong ve le in Arthur ka ring view che ma se hei chu ko oi lo tak zet ani alo ti ve le chu ta Arthur chuan in ngei dan te chu om ka ti tak zet ma se ka soi ve du chu min ring lo ma ola ke hi mi panau pang satlia kan ni lawa mage kan ni magic chak tak kan nei boka chung te awang chuan min ring theyang alo ti ve mak Alduin erelit bok chuan chu tiang thil a soi zong zong te chu thleng tak tak tur tan chuan oi har sa chu ti ve deuh magic chak tak chu nei ma la nau pang mai la ni chi a bandit te chu ida thavek tak tak amo alo tinon le Arthur chuan athil suya thu bel chop emo dot pakhat ma om lo thu chuan lo changin bandit te chu ada that vek thuin a soi pa bok chu ta an guard pakhat chuan ka ring thei thlot lo ani mishing ani hi athil soi ngai thla su u alo ti chuan man tumin alo kal ngal ti si pu chuan guard chu lo khap ngal vatin tinga alo tong le emo za lo taka midang tu po alo ti le chuan an ha atanga a ban tur thuin avo ngal mak a chan chu ti si pu hian Arthur chu rin ngam chi ani arin wang ani chu ta ti si chu lo soi ve le in
Arthur thu soi chu a dik vek thu le te si man tu bandit te chuan sal an tum thu te an ti lai te chu a shet vek thu le Arthur an a bai lai an thom te chu a shet vek thu te chu a soi pa bok chu tiang thil thleng an soi zong te awang chuan Arthur chu an ring thei ta ni Alduin po chuan thu dik a shet awangin a lom hle Arthur hna chuan kan rut let nan che enge kan ti sak thei ang che alo ti vele Arthur chuan lo changin a thil du chu lian tham lu tuk ani lo thu chu soin an shet vek to angin bendi thau wangin Arthur po anu le pa te nen an in chen sang ani kha chu tiang te ani awang le anu le pa te zon tuma a kal kol lai tak ti si alo tran pui jok de awangin an thei chuan anu le pa te nena suai kir tur chuan a han ti Alduin chuan lo changin chu tiang ati thei lo thu le mihring te bula chuan kal ne atum lo thuin alo chang mak chu ta ti si chuan apa Alduin chu alo mel rum ngang mai a mel rum em awang chuan Alduin po in Arthur thil du zong chu ti puitlin sak atum ve ta ni ma se poina pakhat om ta chu Sepin Kingdom Arthur te omna portal le Alienar portal chu an lo hon to awangin a in hon le hun nga ngai don phota a in hon le hun turi kumnga ral nuwa ani le don ni ma se Arthur chuan anu le pa te mulawa kumnga dang han om le tur chu a hu phuril ro hle chu ta Alduin bok chuan soi le in kumnga chung chu hun rei tak ani thu le mishing ang chi an chen na kingdoma hun rei tak om tir chu tha ati lo zong tak ani thu chu soi tel bok chu tiang ten ni awang chuan Arthur chuan teleportation portal in hong kher long ma se a sipai guard te chu ama him taka soi ho tura atir tur thu chu na tiam bok chu tiang a soi awang chuan Arthur po alhim ril ro hle Alduin chuan soi chun zom le in naktuk vela ho turin in pu chang che han te pa ma se Arthur chu hlim viau rolin amana kor chu an lat em awang chuan ti ngai na po chu shato lo zan lam chu ni le ta pon lama chuan chokin thlifim chu wa hi akal pa te chuan chutia amana kor anatlat chan te chu angai to pa mol a chak lama han hoi chu te se chuan anu le pa te nen hian hun hlimom tak an lo mang mek ti chu mu thei Arthur chuan anu le pa Reynolds te li se chu angai thar le chu ta te si chuan Arthur mel taka om chu wa mu in Arthur vetum chuan awa chuk thlangal te si chuan Arthur hena ka ti balatuk a chan chu kapa le midang te khan du da tak takin an bia che alo ti Arthur chuan lo changin engma ani lo thu le an ni anga chuan in chan veila an soi ang thawa a soi ve arin thu chu a soi bok a rel ruwa engma a koi zonga a da lo thu te chu a soi pa bok chu ta ama an lo muang che box chi khat eng the chu an lo thlo kol dul an pani chuan moi te tak hian an lo thlir Arthur chu alung lo leng ve ngang ni to turani chu tiang box enga te chuan anu le pa te hlim thla chu amu pa le shi chu ta min chik chak tak chuan Arthur te chu an lo bei thut te si chu fu an lo la tum zui ma se Arthur chuan alo dang hal vat magic manga lo bei tum tu bula chuan awat lan phei ngal ma se chu tia lo ti tu chu tu dang ni lowin te si pu Virian erelet lek kha lo ni chu tia lo ti awang chuan Arthur po in makalo ti hle chu ta Virian chuan nui suk pa hian kalo preng cheu ni kha en ta cheu karon vom da cheu po kha magic ani lo bak si khat eng thei mai ni kha a han ti pa chu tianga ti na chan chu Arthur kha dot a soi lo fi atum wang ni ber ome soi chun zomin ole ka du chu ko muta e ka en top che hian magic chak tak enei ani ti chu ka hre thei ka tunu te si po hi i chan him nge po ka ring bok a han ti pa chu ta te si chu lo tong vela in pu engei boina chu ni le ta a ka soi ang khan min san him nge alom i ring theyang ani hi chu mishing dang nen khan ain ang lo a fel tu ka han ti pa Varian chu lo chang vela in chu tiang wang chu ani thawa ma se kalau kal na chan ber pakhat chu Arthur hian magic chak tak anei ti kan shato a ke po hian ka wang lai chuan physical magic chak tak anei ve thina ni chu wang chuan phur thar thutin Arthur hi in bai puya ka som du ani ba ka physical power te hi ka thei hi lang ti ka law han ti pa ti chu te si chu mundanga da sonin
Arthur nen chuan an in hmachon ta Arthur chuan amana te chu lo manghal a movement speed te chu ti chakin a han bei tan ta ma se Virian chu angai ango chu lo ni lo a chakin arang kher mai movement speed a mang chung po chuan Arthur chuan a khoi thei chuang lo in bai nan zo hnuin Arthur chuan Virian hena a chak hle thu le a che tan thu te chu phur zet chuan a lo hril chuta Virian chuan kha tiang kha zir ve du em ka thiam thilang te ka ka zir ti rang che a lo ti le Arthur chuan chan dan vak po sha to lo a zir ti na chu du viau rolin Khawvel vet chu a chak em awang chuan chan po lo chang lo Virian chuan soi le in ko offer che hi ka ti lui lo chia nangma hian chakna ka hmu ani i du i thlang theang a lo ti le ti chuan he episode chu top ta tuntum episode ta tan chuan tiang zong ile ni phot se kong in like subscribe comment share lama te khan tan min lak pui ula episode 6 na tur hi ron upload thui kan tum don nia